mai a, four by four pawh tang. Vawiin hi July ni 24 sanghnih 25 ni nga ni a ni a. Tuidam leh darlak inkar kawng dinhmun a video tlem azawng thlir leh dawn ila a tha ang e. A video hi Pu Ṭipia Tuidam hnen atanga ka dawn a ni a. Chumi hma video kan thlir hma chuanin helai kawng chhiat avanga pawl hrang hrang tena thuchhuah an neih te a lo en hmasa lawk ila a tha ang e. Helaiah hian a hlawma sil chhut tam tum ber ual record ni mai awm kan hmu ang a, hei hi lirthei pawl hrang hrang emergency joint meeting press release a ni a, anni hian hei hi aw an thuchhuah ang ang hi chhiar tawp mai ang. July ni 22 sanghnih 25 lirthei eizawng pawl hrang hrang RD Conference Hall Aizawla thukhawm chuan National Highway Number 306 Sairang to Kawnpui, National Highway Number 06 Sairang to Buichali, National Highway Number 108 Sairang to Langkaih, National Highway Number 6 Kolasib to Bairabi. Kawng te hi lirthei tana zawh hlauh awm khawp a chhia hi pawi kan tiin hming lungchhiat thlak kan ti a. Heng kawngpui tarlan te hi NHIDCL leh Mizoram sawrkar hian July ni 23 atanga ni 30, sanghnih 25 inkar hian tlan nuam tawk taka an siam kan phut tlat a. Hemi hun chhunga kan harsatna te phuhru tura kawng hi siam a nih loh chuan kan thiam dan ang angin hma kan la a nih pawhin an mawhphurhna a ni ang. July ni 28 sanghnih 25 heng kawngpui te hi kan tlawh chhuak vek dawn a ni. Lirthei hmanga eizawng te kawng chhiat avanga loan rul thei lo tam tak kan awm tawh avangin NHIDCL leh Mizoram sawrkar kan ngiatna hi mipui ten min hriat thiampui tur leh Min support tlat turin kan sawm tak meuh cheu a ni tih a ni a, helaiah hian hming te pawh an sign a bawk a na, sil hi tam khawp mai a hei, an thlawp tha a ni motor nei lirthei hmanga eizawng pawl lam hian. Hachhek Constituency Maxicab Welfare thuchhuah hi a ngai ang ang hian chhiar leh ila. Mipuite hnena hriattirna leh ngenna, tuidam chu dar lak via Sabual lui. Kawng siam that a nih hma chu keini Hachhek Constituency Maxicab Welfare te ni 23 thla sarih sanghnih 25 ni lai ni atanga tiam chin awm loin kan service dawn lo a. Tin, tanker te an nawr avangin oil lamah harsatna a awm avang te, motor lian balu phur leh a dangte an tlan reng avang te, passenger te leh motor tan te a him tawk loh avangin mipuite hriatthiamna kan ngen a ni. He kawng tuidam chu dar lak siam that a nih ve leh kan service leh ang tih mipuite kan inhriattir a ni e, ti a, tichuan President leh Secretary in hming an sign bawk a ni. Hachhek Constituency Development Committee, HCDC, lam hian hmalak nan nei bawk a, han chhiar lang han chhiar leh ila. Vawiin ni 23 thla sarih sanghnih 25 ni lai ni khan Hachhek Constituency Development Committee ten Hachhek kawngchhia chungchangah Engineer R Lalrammawia, Director, Transport Department, Aizawl a office-ah hmuin Hachhek kawngchhia avanga Hachhek mipui ten harsatna hrang hrang an tawh dan an sawipui a, lehkha an theh lut nghal bawk. HCDC te chuan Hachhek Constituency ah hian truck a phurh theih chin bituk aia tam phur tlan an tam thu an sawi a. Hei hian Hachhek kawng nasa takin a tihchhiat bakah mipuite tan a him loh thu leh harsatna hrang hrang a thlen thin thu an sawi a. Director hnenah kawng chhia avanga harsatna hrang hrang chutkian a nih theih nan Kanhmun MVI ah leh Mamit MVI ah te truck a phurh theih chin bituk aia tam phur te lo check a action la turin an ngen a. Director hian tha taka lo dawng sawngin Weight Bridge phun chawngah leh Vairengte a dah fel a nih tawh thu leh Kan hmunah pawh Weight Bridge dah tura ruahmanna siam fel a nih tawh thu leh a hmun hma tur zawn mek a nih thu HCDC te hi a lo hrilh a, lawmawm kan ti hle. Tin, Hachhek Constituency Development Committee te chuan Hachhek Constituency Maxicab Welfare ten Hachhek kawng chhiat lutuk avanga ni 23 thla sarih sanghnih 25 ni lai ni atanga service tawh lo an. Tum hi awm kan tihpuiin a tawp thlengin kan thlawp tlat dawn a ni. A rang lama hachhek kawng siam tha vat turin Mizoram sawrkar kan ngen nghal tak meuh meuh bawk a ni tih a ni a. Awle, pawl hrang hrang tena kan kawngpui thatna tura an hmalakna te a lawmawmin a fak awm tak zet a. Chutih rual chuan mimal ngaihdan tlem han sawi tel kan duh chu Hachhek Constituency Maxicab Welfare ten an thuchhuah te hei entir nan balu phur ang chi ten han perh tel zauh te a tul ber lo em aw a tih theih a. Kawng hmang tangkai theuh theuh, sumdawng theuh theuh, road tax chawi theuh nihna zawnah te khatiang khan ih Helaia kan kawng chhe lutuk ang chi te min siam that sak vat tura han nawr mai kha tawk viauin a hriat a ni. Tichuan HDC HCDC lamah pawh kawngpui kan nei chhia tlanna tur motor pawh tlan hlei thei lo khawpin ti hian a chhia a, helai tuidam chhukah ngat phei chuan Motor lian pawh an accident nasa tawh a ni. Tichuan helaiah khanin kan kawng thar helai Tripura panna highway hi tlan theih loh a ping ta te heng te pawh siam a ngaih viau laiin kawng chhia hrim hrim pawh siam tha tura han nawr mai piah lamah A motor lian balu phur ang emaw khami ang chi ho overload an han ngaimawh a transport lama an kal ta daih mai a kha kawng hmang lo deuh em aw tih theih a tun dinhmunah chuan kawng hi a chhiat em avang hian eng ang pawn i duh zat zat phur rawh pawh ti se rit tak hian a phurh ngam loh hrim hrim a. Chuvang chuan helaia tuna kan kawng neih ang ang te, kawng hlui sabual chhuk ang chi te, motor tlan thei tur him tawk tura min siam sak tur leh kan kawng thar te motor tlan thei tura rang thei ang bera min tih tlang sak tur a ngen mai kha a tawk viau rih a, PWD lamah te emaw a changtu Minister lamah te. Tichuan kawng a han kawng a that hnuah te chuan duh leh overload te chu ngaimawh chauh ta zawk ila tih kha kan han sawi duh a, mimal ngaihdan mai mai nih chu. Tin, kan sawi tel leh hram duh chu helai tuidam leh darlak inkarah hian balu phur ho hi anmahni motor thawhin sum sengin vawi eng emaw zat hi an lo hnatlang tawh a, an lo hnatlang tawh thin a ni. Chutiang a nih lai kara eng nge a mawhpuh a mawhphurtu ber anga kan ngai tlat mai hi a fuh chiah lo a, motor lian te an ni a, an rap chhia tih chu hai rual a ni lo, amaherawh chu road tax te an chawi ve a, an tlan ve thei tho a ni. Vawiin July ni 24 2025 ni a hei dar lak leh tuidam inkarah kan tlan tan mek a kawng hi ti hian a kawi zek zuk mai a eizawnna kawng a ni bawk si a a mangan thlak em em ringawt mai a ni tute pawn kan eizawnna vek a ni si a balu phur te pawh dem ngawt thei an ni lo. Eizawnna chi hrang hrang a awm a ah a harsa em em ringawt mai a ni hei ti hian kan hmuh ang hianin hei motor chhung atangin thla kan la a kan motor chuanna pawh number ual lo chuan chhuk zawng pawn kan tlan hlei thei lo a ni a hmang an thlak khawp mai he kawngah hian mahni ah P W D minister a lo kal a cheng nuai 20 he kawng repair na tur hian a pe e an ti a. Hei tunah tuidam khua kan pel tan chauh a ni a kan hmaah khuan enge lo thleng dawn kan hre lo motor hi a vang ropui mai si a umm kawng hi a clear leh clear loh pawh kan hre bik lo a ni a mang an thlak em em ringawt mai a ni ke pawn a kal hleih theih tawh lo a nih hi thil ti thei tu tan chuanin hmalakna a ngai khawp mai tunah hian hachhek tlang dung. Dashboard driver ho ah an duar e an ti a e khai heti lai phei chu a va rap thlak em aw tih tur a tam hle mai. Lai khu two wheeler pawh a rawn kal a khu a ke hlang zak zak mai a mang an thlak khawp mai. Tunah hian tuidam bawlhhlawh paihna kha kan thleng phei a. Kawng hi a te ropui mai bawk si. Pickup pawh tihian kawng kan hnawh khat mup mai a. Chuvang chuan inperh En zel ang. Emaw inkhei intai mai lo khanin heng pawl hrang hrang te nen hian tang rual ila, tang rualin kawng tha kan neih theih nan hian nawr tlang ta zawk ila tih te pawh kha rilru a awm a tun dinhmunah chuan. Chu bakah motor lian a tlan a kawng in a dawl zo lo zel a nih hi chuan ih a sawrkar lamah pawh leh eng nge a hotu lamah pawh motor lian tlanna tlak kawng min siam sak tura ngawt taka nawr a ngen mai kha tun dinhmunah chuan kan tih awm tak a ni. Aw hei tunah hian kem sawm ngana kual chak kha a ni kal rawh a rap thlak em em mai a ni umm kan motor pawn a hrut ta a ri rep rep mai. Min rep dawn nge a ni a ri rup rup mai hnuai lam. Sipsial an kuai dawn a ni tunah hian hei rep rep mai a an bek leh phawt dawn a niang. Driver in tunah hian a en mek a. A mang an thlak hle mai. Kan chak khai lakna kawng a ni si a. 4x4 motor pawh chhuk zawng pawn kan tang ti tih deuh a ni tawh a nia. Helai pawh hi clear an sawi tlat helai thing pawh hi maw. Nge khai a pui hle mai. A ti hlim thei a kawng ti hlim thei ho ah hian clear deuh loh chuanin a ngaihna awm. Hei motor atanga kan huan feh haw min dang a nih hi duh hunah pawh kan haw thei thin lo mang an thlak lutuk umm darlak tuidam inkar tuidam thlang a ni. Tek tek mai a phone by phone pawh tang um nằm mai ang u aw nằm mai ang u u dan la intlar bawk a tuna mi hi kulikawn kohhran atanga kawla liana rawngbawl tura kal tur te an nia. Umm ti lai khian an motor te an awm tawh a umm a mang an thlak khawp mai. Aw speed a ngai anih kha. chhuak ta. Rawn ti ve lo dawn hei pawh 4x4 tho Kulikawn kohhran atanga Kawlalian a rawn bawl tura kal tur te ho an nia pui cher tel hle mai. Chhuak leh hram e.